Bahkhawr ringot Bahkhawr le Purun var rod ringot po hi tui mel em ringot mai ni Uisa thiam master lutuk mai an ruai mia mai ni hei an thil an chevel hrim hi a zei ti hi hria ta hei dak thap zel mai ni tok thapin tel thapani tui don cho dan te hi sial reu ni he han chok satlia ni lo re re cho dan dik tak ani Uisa bei hi chu Phuihnam hi eng chi po na hrim kha thei vek pro chang deuh po chang lo deuh po thei vek ma se he na chang deuh he tiang alian deuh hi chu tiang an hi ka tiang Phuihnam suan lain kan hi lain hei ten lo Uisa ha lo in wa eng te khunang e Phuihnam kan thak don tu ka hret si alawa Phuihnam kanan boi pui mek boka Phuihnam boi pui lain ten asa kan lo kan lo chuanga hu sauna sa tui hmel to khop mai Phuihnam kan pe te la thak thei ton tian Phuihnam la thak thei lo ti sai còn thiên có to lồng em thấy không asa ti hin phot ngai he lama Phuihnam hay thak tur cái in pe diam to Phuihnam
adik lutuk ko bo khai kan la khona nga so thing hay so thing kan tel le don tel tur tam khop mai uisa chuan tel tur vek ani mai tel tur vek a uisa ta khi tu lang nge mo ti vel ani tel tur tam lu tu Phuihnam hay thak turom to ta hian Phuihnam kan thak don ani đây đó nó mà đây là Uisa xem rất có khác nhau. tiam Phuihnam kan thak kan du to ka kan chaw wa kan song bol nu wa chuan hian chin phui khap don ani an chin phui khap a ti khan an phitir lok don ani mo min som bor ve kan chuang le nga ron phit sar huna chu na min ani mai Uisa kan ei do ne battery Rio an top mà rồi ô. Uisa cái đó chân là tuy berang. Good. Abba. Buliam con in an lai mek buliam con ba le lo buliam con ani ei an Uisa bai hi atui ani ber mai ni ei trâu thei la ka ti khop mai lo me